Awle chibai kan puk a che u vawiin hi November ni riat nilai ni kum 2023 a ni a tichuan balhla hmun sam turin hei kan thleng thla chiah a thlam chak zawk. Bawihpuia leh a putea'n min zuk dah thla zuai a eh hei Mathani te Kalepa nu te Dear Kalepa nu a nia khu lukhum khum khu chuan hrim hrim a te Hriata te vawiin chu min rawn pui dawn a ka lawm khawp mai a hei ah chhum a zing rei tawh khawp mai tunah hian dar sawm a ri tawh dawn a kan khua chu chhum zing mup zel mai a tiang hun tak hi lawm kan nghah hlel a nuam kan ti em em thin maw boruak nuam lutuk kha nia nuam tak a ni huh boruak a nuam khawp mai engpawh ni sela viewers leh subscriber te vawiin ni ah Isua nen hun nuam tak hmang turin duhsakna kha han hlan bawk cheu a ni. Lakher an thur umm thlam bulah para a va han mawi ve tichuan maimawm ril hei an inzam ngei bawk a daiin a bawh huh kiang mai bawk a hei a lung a leng lutuk ringawt a mawi sin aw chuan khu min pui tur te hrim hrim a te ho a kal thla a umm a hrim hrim a pawh. Phur leh khawp mai pa fit tlangval fit a nih hu umm boruak nuam lutuk ringawt kan naupan lai chuanin a rah hi sawh bur ah an sawh a tui thei em em mai a ni chini te nen. Tun hma chuanin heng kan hmuh ang hian motor lem tiang hi chhung tin hian kan nei a kan siam a feh nan kan hmang thin a ni hetiang bak hian kan feh ngai lo a tun hnuah erawh chuan lirthei scooty te motor ah pickup tam tawh a kan hmang ta meuh lo a feh nan hian hei vawiin chu helai hmunah utlanga ten a rawn keng a hei rawn thleng thla leh rup mai a lung te hi ti leng thin khaw chhungah erawh chuan tui chawi nan erawh kan la hmang reng a ni tih ang ho hi chu umm hrim hrim an chem vai ta ta eh mak rawt rawt ve a siam viau tur a ngai ang siam thei ang berin han tat sela. Niminah a vote kan thlak a, kan vote te kha tling maw tling lo maw hriat miah loh mai a Hrim hrim i vote kha a tling em? I beisei em le? Ka vote kha tling ka ring lo deuh. Iu nga ti nge? Ka hre lo ka vote chiang nge chiang lo pawh Eh va buai thlak thin ve aw. Aw thlak thin mange aw. Ngun deuhin en la ka tih kha i hmeh hmain ngun deuhin en rawh ka tih kha. Kan inzirtir nasat nen aw. A buai thlak thin hle mai. Umm sawi ang khan hei vawiin chu. Mathani te chuan sawtah hrim hrim a hnung a saw Dear Caleb a nu awm bawk a min pui dawn a hetah hriat a awm a mi hrang tumah kan awm lo chhung leh khat vek kan nia nuam dawn khawp mai hei leh pek a hetah Mathani hi min ti hlim tu zahmawh sawi lamah zahmawh sawi specialist a nia nih hi a ti nuam a ti nuam tu a nih hi. Eh boruak a nuam khawp mai dep dep mai a umm an sam tan ta a hei ni pawh a rawn lang ve tan ta eh nuam khawp mai chhunah chuan sa mah mah leh mai thei a ni ni hi December thla phei chuanin kan hmu har leh zual dawn a ni chhum hi zing rei thei em em mai a ni kan khua hi pangpar hnima te khua kan tih kha maw. Zing rei thei chiai chiai nia tin thlam bul hnai hi chak mai khi thlam a ni a a han ti fai hmasa phawt ang a thlam bul hnai fai hi nuam a hmm hei an fel teuh teuh hlawm a ni aw an chak siam aw chuan balhla hi siam rem nghal zel a ngaih dawn vangin heng a hung vel te hi kan siam pah zel dawn bawk a. Eh fai nuam leh ta hle mai a hlim tha bawk a balhla kung Hlim hnuaiah kan thawk bawk a, nuam khawp mai vawiin chu hrim hrim a bawk hu lah khuan khu balhla a tlu lo awm a, aw bu khat a rawn keng chho a, fit hah thei lo lutuk hi ngeiawm zawk a ni hrim hrim mai chu ei nghal theih mai thei a ni aw kan lek lawlh lawlh mai dawn a ni aw a fit em chuan hei thlam kan thleng chho va hmalai chawlh kan nei dawn a ni thlam ah ha. Nuam fai leh tawh khawp mai thlam bul hi khan ti hmasa thlam bul fai hi sawi khan nuam em em mai a zama thani ni hi kei tum lam atanga han va lak chhuah a ni a kei tum khua a nia umm he hrim hrim a u nupui a ni nichin khan ka lo sawi lo a mathani hi chuanin dear galepan nu pawh kha hrim hrim a u nupui tho a ni a. Eh a nuam em leh hei palai kan chawl zo a start leh tawh a hei rim biat biat mai ni eh eh zo dawn lo eh eu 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 a per ur ur mai a eh eh bon sin a hrim hrim mai chu maw tiang tlat khi ni ah hei a va nuam em hetah thla hriat a awm bawk a chuan khu tak an thlang lamah khuan Mathani leh Dear Galebalu an awm bawk a ah a va nuam tawh em tlangpui han fai hi chuan nuam em em mai a ni. Ah nuam ta hle mai hei fai nuam lutuk fai nuam lutuk min rawn pui tu te hi a feel tiu tiu bawk a hei a thu lih lih mai a thu lutuk nuam khawp mai hei fai mahni kan kal nen kha chuan e inthlang tawh tak a ni balhla pawn an ngeih viau tur a ngai ang. Umm chhun lam sabji tur a ni a hei bai pawlh leh hluah mai dawn a ni mix pawlh an ka sa behlawi sam trawk hmarcha pardi lengser leh bawkbawn a tam mai chuan he lamah hian purun mizo purun mizo purun pawh an par tawh khu. Chuan tuai te rek te hmarcha pui eee va han tui dawn niaih niaih leh ve aw umm man hla leh dawn ching it te hi lo ah hian awm bawk a chuan thlam chak zawk ah kan chawl chho leh a saw lai sawn saw bai tui tur an chhuang mek bawk a tui leh dawn khawp mai hei man hla leh dawn e. A tui dawn hle mai maw chu i va chak awm tawh ve aw hei zopuru hian thak tawk hian rawt bawk anga tui dawn lutuk tui dawn lutuk hei min ta a kan ei tawh dawn ni eh chum chum mai tah hian belhlawi leh zopurun hmarcha leng ser pardi tih vel chuan hetah hian dal a awm bawk a hei tui dawn ni maw chawchha tui a ni a eh ei leh teuh mai ang aw hrim hrim ah pawh chak tawh bawk a hram tawh bawk a he lal bik na sawi lawk ang a hei hei a. Aw han ei miah rawh le. Tam leh lutuk ka thleng a leng lo. Mei bar leh ngaih ngai lai mai lo. Keuh dawp rawh kan hman lo. Kan buai lai tak. Tunang hun lai chuan inbiak loh tur. Khuyên hỏi tụ lực chân gì lệ ta đủ sập châu không về đâu có tỷ chứ Bun hmel em mai. Bun lo à. Chani kha chak vak lo pil pawk pawk lo. Ruat tlem si. Helai hian a bil kan lawk ange. An ti hma ber ka hria. Hei us te rong sa kha ni. Hei sa ka dah hi me chu ka. Ei ber tur pawh ka hre lo a. Sapui te kha keih hmawk hmawk a hre. Aw tingai bik ah chaw te i thawk lo. Ka thawk lo. Ka duh in min do. Tawk vel chiah a kan hmu. Sam tawk. Umm tui khawp mai. Vawk sa leh pawh kan lo pai lo ni. Ni vak mai vawk sa leh pawh kan lo pai tur nia. A tuai pai dawn nen. Sai sa kan nei reng a nia, an la ei miah awm si lo a taka. Zai a min awih tu chu e beng a ti kiu ve. Sam ti her zawi ve deuh hlek thil a ti. Nia, ti ngai chuan lo tih zawih ve deuh tur nia. Beng a kiu mah mah. Min chah lo khawp mai. A aw tliang tha khawp mai tiraw. Ei zo vek ro. Tia ta aw. Siam hmun bawk a. Kha chin ip te kha duai a awm kha. Pardi te leng ser te. Basawi thar lam. Pardi nen. A chi hi ei ve thin hrim hrim a. A chi a? Ee. A chi te lo awm lo. A chi te lo awm lo. A tha reuh ve. Chak a lo tawlh ve chiang bawk si aw. Oi ve chak nang. Ta bia hi thak hnem ve. Zut lo zut lo. A ta ha ka tel lo a. Nek ser. Nga. Am chu bin mai ba khor thap in a man lo ah khan. Ba khor chen ni ma. Bawk bawn. Ei teuh chu an hun kan hma bak kha ko leh sia an hre thei lo. Kia tei thaw min khan ei rawh aw. Lawi. Lawi lawi la. A tui hlawm em. Thar lam bawk a. Ui kun chu mi chawi kan en tha tawh lo a tui khawp mai. Kan tih chu en tha tawh lo tlat kan ei ve ta chu a hria. Kan tih dan kan hmu a. An tih dan ang thlap in an te ti lo tlem a ni. Mahnia an thlak ang chiah chiah kha kan thlak a maw? A zawng chang thlak khawp mai. Mahnia chawia chhunah min sawm ve tur lo a, rilru na chuvang chuan vawiinah kha mi nia siam ang chiah chiah khan kan siam ve a. A lo tui em em. Ni leh dawn chu inkhawm ngawt lai ah ka zui tlat ang che. I hau nasa em mai thin a rin tawh ang. Sawhchiar eng chu tui hle mai. Sawhchiar eng a. A va tha ve thei teh reuh ka. A chep lutuk a chawhmeh dang a dah theih tho a awm mai kha. Chinti chu ei ta che u. An it vak lo nia. Ha lo in ti ve sauh sauh a. Ei la chin i. A hnuai lamah khan nasa sa in lo dah daih a ni ka. Thak lam hle mai a, i tih dan hi ka kham hma dawn tih in hria. Ni ve kan hlau a. Kan hmai a ko a mai ka chaw chu a ke vang. Zawm te khan hmasir a awm tawh lo se thang. A rupin a chawl zel a, vauah te lu te nge mau te ka sa ngai lo huan te en lo reng reng. Nakinah pawh chuan min hmu tawh lo ang ka ring. Lo ri ve veng veng reng mai chu i lai pawh. Thu nun thei bik si lo va. Heta sam ka han herh zawi deuh che a. Sam dan a lai her na lai tur ka hre lo. Ui lai a ber in vuah pawh ka hre lo. Block man hi tha lo em ni hi. Lung ti leng chu lawm hetiang thil te hi. Lo chiu vang vang hi Christmas rim a nam tawh hi. Chung chu nge aw a lang chuan. Rim nge nam. Nga khan ti vang vak le. Chu nge nam. Thak bawk si, tui bawk si. Nap lam a lo tawlh ve reng a. Nap lam tawlh bawk si. Mau tawi kan ei nga, pakuai. Pak tui em mai, pakuai. Pahnih chawhmeh siam na na chu tui khawp mai. Nutling pahnih duh tawk siam a chu rawh hrim ang. Vawksa vai la kha ai han i. Mo in nei tha em mai hrim hrim. Nia hei hi ka pak ve na pakhat ang nia. Ni chin khan sawi piah tak te. Hrim hrim ah hi nge ko che ve ve ni. Hrim hrim a u nupui tih khan ka sawi ringawt a, i u hian nupui pahnih a lo nei nge tih kha eng hrim hrim a u nupui ka ti a mahse hei Dear Caleb a nu lah kha hrim hrim a u nupui ka ti leh a, i u khanin nupui pahnih an nei emaw an ti maithei a ni. Nia, ami kha chu pahnih nupui nei ve ve an awm a. Unau zing a upa ber. An upa ber dawttu nupui hi helai mi hi nia, helai tuna i pe hlawi ami hi mek tawh nia. Dear Caleb a nu. Dear Caleb a nu kha nia. Chuan hei ka bula thu. Uluk deuh a chawi hi. Dal chhuak mek hi. Keima u chiah. Kami. Nupui ber thung a ni ta. A awmpui nu lo. Kan unau hi pali A awmpui nu mipa nia. thlang kan nia. Mipa hlang ka ti na thlang ka ti. Thlang maw? Thlang sual Mipa thlang maw? Sual leh ta. Kan nia. Ti hi naupang ber chu ka ni ve a ni hi. Chuan an Thingpui hrethiam chang tawh tur. mai ang. In chang tur, in hmun chang tur. Nula ho khan ber lo awm. Chhan dan ka siam loh chu pawn in hrethiam mai zel dawn nia. Ni e. Ka hrethiam ve vak lo. An chhan chu. Thal tu chhuk tawp rawh. Aw nakinah ka inbe tha dawn na zanah a. Ale. Umm. Pawt ta. Ala pawr lo. Kuat ta. Tham ang. Kham daih ang. Thei dawn lo lawm le. Kham tak lo. 2060. Umm chawhnu khan bung leh a. Ei puar ve bawk a ni ang a sak deuh teuh mai a tawng peih ta lo puar lutuk aw a buai thlak khawp mai hei hei hnem ve deuh nge ni eh nuam khawp mai hei a sa lutuk si lo kan awmna hi chuan hei helaiah hian thingfang hma te a awm a eh a rah tha ve ang reng khawp mai kan thingfang hma hi hei. Tlar thla tuar mai hetah pawh hian a awm a umm chak khap mai hrim hrim a hi maw ri vet vet mai a ni aw vawiin atan chuanin kan duh tawk ta rih a eh a han nuam tawh em aw fai nuam a an rawng a. Fai leh zual dawn ni hei ni pawh tla dawn suar suar tawh mai he an chau tlang viau ang hei aw balhla te kan tuk pah a then kan dah chho tawh bawk a chawhmeh te an hawn dawn bawk a he Pathian zar kan dam a nih chuan tuk lamah te an sang leng a engpawh ni sela tun tum atan chuan kan duh tawk leh phawt dawn nia bye bye vek ule.